le tuna chuanin kan Aadhar le tuna kan phone number hi ala in link em ti kan en chin don anin uidai.gov.in ti a hian lu tur ania hata han verify register mobile or email id ti lo omta heti lai hian kan lu tam chuanin heta hianin kan Aadhar number ka chutna tur lo oma hnuaiah hian kan mobile ka number kha kan chuang chuanin hnuaiah hian captcha lo oma horopte an zia chuan horopte anga zia tur ania horopui ni chuan horopui na in zia dan ang khan chuan OTP kha kan phone a khan a lo thing don ani chuan proceed to verify ti kan metle ang heta hian hei alo in ze the mobile number matches with our records sa inte kha zong te kha mobile number le kan Aadhar a in link lo shana chuni mai kan phone a khan OTP lo thing lo ani chuanin tuna kan phone man lai le kan Aadhar kan siam lai a kan number man kha inang to lo ti na ania I all samjok nan description box a link kami alu na tur site he karon da